Chibai ule. December ni 31 21 zir tawp ni dam taka Pathianin min hruai thlen avangin a hnenah lawmthu sawi ila. Kumin kum chhung zawnga hripui kara Pathian min venna leh min hruaina zawng zawng avang pawhin Pathian hnenah lawmthu sawi tur kan ni. Kan zirlai kan chhunzawm leh anga 2021 chhunga kan zirlai hnuhnung ber tur a lo ni ta a. Kum thar atang chuan chi dang ah ziak dangah kan kai leh dawn tihna a ni a. Vawiina kan zir tur chu Temple ai ropui tih a ni a, zirlai 203na a lo ni ta a ni. Van ropui atang khian aw in tum thum ngawt hei hi ka fapa duh tak a ni, ama thu ngai rawh u a rawn ti dum dum mai kha a ni a. Tum khat phei chu a hretu ten khawpui a ri a ni an ti hial. Mathaia bung thum chang 17, Luka bung kua chang 39 leh Petera thawn hnih bung khat chang 70 te kha en ila. Israel te chuan Pathianin a biak hi an ngai ropui em em a. Mosia an ngaih ropuina leh an ngaihsanna ber pawh Pathian nen an inbia tih hi a ni. Pathianin Mosia a bia tih kan hria. He mi teh chai hi khawia lo chhuak nge a nih kan hre hrep lo ve, an ti a nih kha. Johana bung kua chang 29 ah hei hi Isua chungchang an sawina a ni a, khawi atanga lo chhuak nge a nih kan hre lo. Mosia erawh chu Pathianin a bia tih kan hria tiin Isua an ngaihnepna thu kha an sawi a ni. Mahse Pathian thu chuan Pathianin Isua a biak thu leh amah chu ngaichanga a thu ang zel a engkim ti tur kan nih zia min hrilh zawk a ni. Khawi a lo chhuak nge tih an hriat lova ngei chu Pathianin a chawi sang ta a ni. Chutichuan Isua inkhenbeh a ngei kha Pathianin Lal leh Krista, Messia ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se, a ti a nih kha tirhkohte thil tih bung hnih chang 36 a kan hmuh ang khan. Zona aia ropui, chu Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu ni bawk ropui zia leh kan tana a pawimawh zia min hrilhna te hi i thlir teng. Lehkha ziaktute leh Farisai thenkhat Isua hnena lo kal te chuan, Zirtirtu, i hnena ta chhinchhiahna hmuh kan duh e, an ti a. Mathaia bung 12 chang 38 ah khan Isua chuan chhuan sual leh uire hmang tak te chuan chhinchhiahna an zawng a. Nimahsela, zawlnei zawna chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lovang, a ti a. Amah ngei chu zawna ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm ang a, lei kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm tur thu a sawi zui a. Zawna zawna ropui zia a thu hrilh apiang mi sang tam takin Lalpa lama na hawi phah thu te sawiin amah chu Zona aia ropui a nih zia a sawi chhuak ta a ni. Zona thu hrilh mah a mi an sim chuan Isua thu hrilhah hian an sim nasa leh zual tur a nih zia a hrilh bawk a. Ninevi khua mi te chu ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuan te hnenah hian an ding ve ang a, thiam loh an chantir ang. Zona thu hrilh avangin an sim si a, Ngai teh u, Zona ai ropui zawk hetah hian a awm asin, a ti a. Zona thu hrilh avanga Sima Lalpa ringtute kha tunlai huna Isua ring duh lo, thiam loh chantir te rual hian an rawn ding ve ang a, thiam loh inchanga hremhmun inkal tur hi rorelna dik tak a ni. Keini chu Zona thu hrilh avang pawhin kan sim a, nangni erawh chu Zona ai ropui Isua thusawi in awih duh lo va, in ring duh si lo va, chuvangin tuna rorelna thuchhuak hi in chanvo tur dik tak a ni e tiin thiam loh an rawn chantir ve dawn a ni, a ti a ni. Solomona ai ropui Zona chungchang a sawi zawh chuan Solomona chungchang a sawi chhunzawm a, chhim lam lalnu kha tunlai chhuan te hnenah hian a tho ve ang a, thiam loh a rawn chantir ang, a ti leh ta a. Chu mi awmzia chu Isua hun laia mite, tun laia mite pawh an thawh leh hunah, rorelna hmaah an din huna thiam loh chang hrem huna kal turte hnenah chhim lam lalnu kha a rawn ding ve ang a, kei chu Solomona fin ngaithla tur ngawt pawhin hlate khua atangin ka kal a, nangni Solomona aia ropui zawk in bula a awm reng chung pawhin in pan si lo va. In ring duh bawk si lo a, thiam loh chang tur reng in ni e. Hei hi in tana rorelna dik tak chu a ni, a rawn ti ve dawn a ni. Sabbath aia ropui, Juda ten Sabbath an ngaih ropui zia kan hria a, Sabbath serh tura Pathianin a tih chu an han chhut a, serh awmzia chu hnathawh zawng zawng chawlhsan vek tih hi a ni an ti a. Hnathawk chu an han sawi chiang, an han define leh ta a, eng chin hi nge hnathawk miten Sabbath nia an tih tur chin leh an tih loh tur chin an hriat theih nan hnathawk chu an sawi fiah ta a. Thil rit an ken theih tur chin chu theipui rah rep ro aia rit lo a ni tur a ni a. Chu aia rit miin Sabbath nia an ken chuan sual Sabbath bawhchhiatna a ni. Chu theipui rah rep ro chu a kut ding lama a vawr a vei lama a dawn chuan hnathawk a la ni ta tho a. Tin, samzai pawh pawh hnathawk a ngaih a ni a. Chumi avang chuan hmeichhia chu Sabbath niah darthlalangah a in en tur a ni lo. Darthlalangah a in en tur a ni lo an ti a. Darthlalanga in en kha hnathawk a ni lo va. Mahse darthlalanga a in en a, a sam tuak a hmuh a, a pawh palh chuan chu chu hnathawk a ni an ti a ni. Chumi avang chuan hmeichhia chu darthlalangah Sabbath niin a in en tur a ni lo, a sam tuak a hmuh anga a pawt palh ang an ti a ni. Chu chu hnathawk a lo ni tawh si a. Isua chu chuti khawpa an serh Sabbath chungah lam pawh chuan lal a ni tih thu Pathian thuin min hrilh a ni. Chuvangin Sabbath ai ropui Isua kan nei a, chumi thu chu ngai tur kan ni tih Pathian thu hian min hriat tir a ni. Temple ai ropui Judaten Pathian biak in an ngaih ropui zia kan hria a, chutah lo chuan Pathian biak theihah an ngai lo. Babulonah chuan Pathian hla sak theihah an ngai lo a ni tih Psalm 37 ah kan hmu a. Pathian biakna hla chu Temple-ah chauh sak turah an ngai a ni. Pathian biakina khawsa puithiamte chuan chawlhni an bawhchhe thei lo an ti hial a nih kha. Inthawina zawng zawng chu Temple-a hlan tur a ni a, pakhat bakah ram chhungah Temple an nei thiang lo. Lali chuan, He in hi thiat ula ni thum chhungin ka tung ding leh ang, a tih pawh an Temple chungchang sawi nia an ngaih avangin an thinrim em em a, Isua tihhlumna tlingah an ngai hial a ni. Chutiang taka an ngaihsan leh ngaih ropui em em Temple aiin Lal Isua chu a ropui zawk a. Eng pawh ni sela, Pathian biakin Temple aia ropui zawk hetah a awm tih ka hrilh a che u, tiin Chanchin Tha Mathaia ziak bung 12 chang rukah khan a sawi a ni. Dan aia ropui, Judate nun leh Pathian biakna a pawimawh em em dang leh pakhat chu dan hi a ni a. Mosia hnena dan pek chu an hnam nun vawngtu a ni a, an Pathian biakna vawngtu a ni a, an chhungkaw nun leh mimal nun vawngtu pawh a ni a, an khawtlang nun zawng zawng pawh dan hnuaia awm vek a ni. Chu dan chuan mit aiah mit, ha aiah ha a ti a, chumi awmzia chu phuba lak zel tur tihna a ni. Chutih laiin Lal Isua chuan misual do dal suh, I biang lehlama bengtu an awm chuan lehlam pawh dawh sak rawh, a ti a. Thupawi siam chawpa kan thil neih miin min chhuhsak chuan pek belh pawh inhuam zawk tur, a ti a ni. Miin an tan mel khat kal tura min phut luih chuan mel hnih kalsak pawh inhuam tur. Hmeichhe ui re lai an man chu dan chunga dan chuan lunga den hlum tur, a ti a. Chutih laiin Lal Isua chuan, Kei pawhin ka thiam lo lo a che, a ti ve thung a ni. Lal Isua chu dan tibangtu ni lovin tifamkimtu a ni a. Judate an dan ngai ropuia ngaisang em em tuten an tih dik sen loh an zawmkim theih loh chu a rawn tifamkim a. Kan chunga awm min delhtu, min dodaltu dan chu min hlihkian sak ta. A ring apiang te tan Dan ti bangtu a ni tih hi Rom bung sawm changlia kan hmu a nih kha. Chuvang chuan Lal Isua chu dan aia ropui a ni a, dan siamtu, dan petu a ni a. Chu chuan an zawm theih loha chu a rawn tih famkim sak ta a. Chuvang chuan Lal Isua chu dan aia ropui, dan chunga leng a ni a, chu chu kan rin Isua hi a ni. Upate thu rochhiah. Judate chuan upate thu rochhiah an ngaisangin an zah em em a. Lal Isua chu upate thu rochhiah ngai pawimawh lo leh bawhchhiahah an puh a. An thu rochhiah avangin chaw ei dawnin kut an sil thin a. Hei lo pawh hi thu dang tam tak pawm tlat tur an. dawn chhawn te chu a awm a, bazar kal haw in chaw ei hma in a inbual ngei ngei a inbual ngei ngei tur an ni tih te, naute bel te, dar bel te sil ngei ngei tur an tih ang chi te, heng hi an thuro chhiah dan Mosia dan ami ni lo, an upa te thuro chhiah a ni a. Lal Isua chuan heng an thuro chhiah te zawm an tum lutukna lamah Pathian thu tak an bawh bo a ni tih a hrilh a. Pathian thu pek te chu thlah thlamin mihring thuro chhiah chu in vuan tlat a nih hi tiin Marka bung sarih chang riatah khan a sawi a. Chung thuro chhiah zawng zawng ai chuan Lal Isua a ropui a, chumi chungah chuan Lal Isua a leng a ni tih hi a hriat tir a ni. Thuchah heng zawng zawngah hian Pathian thu leh Lal Isua'n enge min hrilh an tum? Lal Isua chu engkim a engkim a ni a, mihringin kan duh leh ngaihsan tinreng aiin a ropui zawk a. Engkim chunga kan dah tur a chu a ni a, engkim aia kan nuna kan dah hmasak tur a chu a ni tih min hriat tir a ni. Lal Isua hnathawh hi a famkim a, chutah chuan engmah belhchhah tur a ni lo ve. Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u tih hi Pathian hriat tirna a ni si a. Paula chuan, Keirawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khenbeihin a awm ta, kei pawh khawvel tan khenbeihin ka awm a ni, a ti a ni. Lal Isua chauh chhuang tur kan ni, chhuang tur, chhuan tur. Dang zawng zawng aia kan chhuan tur chu Lal Isua Krista hi a ni a, engkim chunga thuneitu leh engkim chunga roreltu a nih zia Pathian thu hian chiang takin min hriat tir a ni. Chuvang chuan ani chu thu rochhiah te aiin a ropui a, dan aiin a ropui a, temple aiin a ropui a, Sabbath ai pawhin a ropui a, Jona te, Solomona te mi ropui tak tak aiin a ropui zawk a ni tih hi Pathian thuin min hriattir a tum a, Isua chu kan engkim a kan engkim a ni tih hi i hre thar leh ang u. Lalpana thu mal min sawm sak rawh se. Amen.